Episode na nung berakan huang khan sawian chuan pil gathering competition na tier 8 pil bone growing melting pil chu hlotling takin a refine na chu chuan thunder cloud a rong chinga lai mai siamin tu ma tlup phak ani lo chu in elna azo hnu chuan alchemist refine pil nei zong chu an ding thapa kongji chuan hete hian a puanga tuntum he pil gathering competition na champion chu sawian ani ti ka puange atia mi puite chu lomin an lo aw na sa hle sawian chu an fak le hol of so sa an elder meu a hne thei chu amak hle ti an soya chu an la mu ngai lo thilani ziong po alom em a nui chungin suang takin in mu angin he tlangwal hi ka unaw pa ni hi o hne na hi ata ani atia ma se ji an chon thin rim takin heti hian alo chang le ta lem kha changvel su atira sawian an pil a refine lai po yen pe ilawa tuna alakamak ti thatnan chau ka unaw pa iti mai me ani ati eilo mel se thian a hoisan maka chumi nuwa kongji chuan sawian na chu abia kumina champion ini angin tuna chuan pil tawara hroi tu thar ni turin candidate turin itlingta ani chumi rol chuan champion loman chu soil cultivation technique ania malai ami to technique lutak ani atia sawian hena chuan soil technique scroll chu ape a sawian chuan lom thu asoya scroll chu a special ringa ada ngala kongji chuan heti hian asoilia ni nuwa star region hi honani dona pil gathering competition na alchemist thaberber som te chu he hmuna lu theina hun pek an ni anga tipo old mugu po hi pil gathering a top 10 zinga atela wangin ani po atel ve don ani kongji chuan star region chunga chuan 3000 burning flames chu in mu vekang ti in a saifia Mizo chu an phur hle sawian chuan atopa chuan legendary undying heavenly flame 3000 burning flames chu ka mu thei don ta e atia burning flame hi thunun theina chance hun an nei theu don ani chutia nei vek thei lam ani lawa olsam taka nei thei po alani chuang lo kan enanga kan thre chho zelang chuti lai chuan old mugu chu anui suka athil tumber chu 3000 burning flame chu mu ani awangin ma se athunun thei lawani chuan pil tawar pum pui ati chiat theinan an sil na atang chu tir atumani atu ka lo nia pil tawara an hola chuan sawian chu alo thlenga chuta chuan danchen kaw ing le songking te chu an lo om to a sawian chuan za taking kongji chu chibaya buka kongji chuan pil tawara an ho tu pahni dang ain mel riat tira he hi madam suani ania I master ya law nen hian inzamna danglam deuh an nei ani atia chu riat chuan suan I chu alai hlea chu tiang thu ho mai me enge isoi kheratia sawian chuan aril ruin heti hian na ngai tua a om dan atanga thir chuan ka master nen an inkara hian inzomna engemaw tak a om ngeyang mangai na po ani mai the tia za takin chibaya buka chuta kongji chuan pil tawara an ho tu dang tian le nen ain hmel riat tir le a tian le chuan sawian hena pil gathering nei lai khan Hall of Souls laka kan pil tawar hi chan chuaka chu wang chuan lom thu ka soi nge anga ya ni ati kongji chuan tuna chuan ka ko na chan ber chau ka soi to ange naktu khian star region na in lut vekang chu hun chu kan pathumin kan siam ania 3000 burning flames seal na hmun ani ati suan I chuan kan ngai to na sa hle Hall of Souls in 3000 burning flames hi athunun theilawani chuan old mugu hian kan siam sil hi ti chiat tum ngeyang star region in hong huna chuan kan pathum hian 3000 burning flame a chua lo nan kan sil na hi kan lo ven ring angai dona chu wang chuan a chunga kan zui thei don lo cheu atia kongji chuan a sei chhunzawma chu wang che chuan heta hian in pali hian kan kau cheu ani kan elder pakhat elder queuing tenen in tho ho thei ngei ka bei seya old mugu chu 3000 burning flame laka intiar film turin thei top in chu ngei kan bei se ma se 3000 burning flames sil chu ti chiat atumani chuan an vai chuan jet pal pakhat theu ape a he hi in ti ke ang chuan pil tawara elite member te chu star region a puitur chewin an ron lut nga lang tuna tang chuan pil tawar ven him hi in kuta ain khatani atia kongji chuan ian a hnena mugu hian tha alatum ngeyang che chu wangin pil tawara hian I om reng ngai ani atia sawian chuan elder pathum te ngai sakna awangin lom thu aseya an chuak ta a anwa chuan sawian chu aruma akir le a chuta chuan zn le poison gal le chuan an lo nga ka zn chu hlim takin a han hoi kuala he pil tawar hi alianin aro pui tak zetani
ma se pilrim tui le tui mel tak tak te chu khoya nge om ti kala shelo atia sawian chu athua thingpuya ina ina chuan heta hian engti turin nge in lo kala atia zian chuan heta hian inhena tanga pills da turin kalau kala ni hi ma se chu me ani lo 3000 burning flames inei thenan po pui che kadua chu wang chuan thilpoi mo tak thil tur che ka nei ani atia kapuina telo chuan chu burning flame chu ithunun thei ngai lo wang ti ka sei ngam sakatia chu thua the chun sawian chuan mak ati hlea engkim chip chiar takin min hril te atia zian chuan tun din huna hian 3000 burning flames thil ti thena hi ana sa ema pil tawara an ho tulu pathum te point an thunun theilo zian an academy atanga fallen heart flame ilak angmaya awesome a khan ngai su 3000 burning flames chu tharum mangin ithunun thei ngai lowang ti na saifia sawian chuan chu tiani chuan engmi thot nge hriat ineya chu min hril thei nge matia zian chuan a seidu lo akal kwal zela atopa chuan ti dan pakhat ka hria ma se ama sa in thil pakhat min tia manga yang ni tingkatan pil tui tak tak min refine sakanga min pek zel anga yang tin nakin zela po katan pil I refine chhunzawm zel anga yang atia sawian chuan mai cheno pang engvain nge ka hne na tangin pils I du ti darakin I sei mai lo alu chu atwai saka atha zi an ta tur liao in pil tui tak tak ka refine ang chuan heng pil ka refine to sa ta hi inei theyang atia a pil refine sa chu ala chuaka zian chu alom kher mai pur takin pil su aron bana ma se sawian chuan ala le deya zian chuan chu sakatum ngar yana chuan alu a alo nora atopa chuan sawian chuan ka peng che ma se 3000 burning flames chungchang zong min hril vek anga yang ati vele zian chuan rang takin pil chu ala aya lungai su 3000 burning flames chungchang thu zong chu hunrei takal ta tang khan kalo ngai vena ka shevek to ani atia chumi nuwa 3000 burning flames bis body te takte chu a activate sawian chu atimang angle zian chuan heti hian a saifia poison gal hian voi khat starry jiana ilut ti min hril to ani atia kan try pa kirle khan kan elder hena he flame chungchang hi ka zota 3000 burning flame he heavenly flame hian tharau lam hrin na thuk tak anei to chuwang chon mishing tu hena ama ain pek theilo pha chuwangin tu main an thunun theilo engvain nge apian zi angte takte hi ka kuta hian a omti hria ematia sawian chu a boy hlea ngai to dan po ka thiam lawati zian chuan 3000 burning flames hi kan tribe ami ani atia sawian chu athu sei chuan atimang angle zian chun ni chungin heti hian a saifia flame chu engma lo mai ani lai khan kan ancestor in amu chuaka kan ancestor chuan achunga chuan chin chiana hnu chia kan kuta om to lo ma se chu chin chiana chu tun thengin 3000 burning flame chunga chuan ala om rengani beast form te ro te rungot thi kan kutala om chu ania he chu 3000 burning flame tak tak ani lo ti ina sai sawian chuan in tribe hian 3000 burning flames chu an thunun ani chuan engtin nge pil tawara star region chunga sil ani dei thei atia zian chuan revak lo ngai tua achanga kumtam takal da khan kan ancestor hi abawa arolin 3000 burning flame po abota ani flame hian hriat na pangai alo nei to a ama chawin aloin siam puiting chhozela engtiklai emokhan pil tawar hian star region an silta ani nge yang chu ka hriat zong chu ani chu bak hriat ka nei to lawatia sawian chuan chu tiani chuan he flame hi ama in ancestor in enkola chu adhikani chuan midang tan chuan thunun thei chu thil theilo tlup ani don ani chu atia heti la hian zi an chuan dragon thisen omna bottle ala chuaka tungia theilo thu sei vain hian itak sa chunga dragon imprint ka activate ang he bottle a hian kan trap ami ancient dragon blood ta oma chuwang chuan rang takin ikut kha han phar ro atia ancient dragon blood far kha chau chu sawian kut pha chuan a fara sawian chu a hlau thong hlea he thisen hi iru kem ni atia zian chuan lungai su he thil chungchang a hian kan tribe zinga tu mai min ti buai ngam lawang ti in asaya akuta khoila chuan ancient dragon blood thil ti thena hmang chuan sawian kuta dragon chin chiana dragon imprint aron langta sawian chuan a hmu chuan makati hle poison gal chuan he imprint hmang hian 3000 burning flames chu athunun thei to angem matia ma se zian chuan alu athinga chu tiang mai chuan ol sam don lo ancient dragon blood bottle chu a pe a he da tharo star region idu huna chuan thisen la om chu pen na atan mangla
3000 burning flames maya chin chian a ziak ro voi khat iti chuan itak sa chunga imprint chu flame nen a in zomanga 3000 burning flame bis chu ithunun theiang ma se hi hriala achunga chin chiana ida ma in a tharau lam hriatna a hriat renga chu ite chapha saturani sawian chuan hlau thong se thian ani le chu tiang chu kati lo chuan enge thlengang atia zian chuan chu tiani lo chuan he dragon imprint thian a backfire anga nangma a control zo ang se atia chu hria chuan sawian chu aril ru a boi hle poison ga chuan ian a hena 3000 burning flames control hi a harsa hle don chu mai ni lovin inunna atan po a hlaom don sia chu tiang ris hlaom tak chu lalo mai ro alo tia ma se zian chuan ti hian alo sei le a he 3000 burning flames control dan om chunani tin sawian po ka tiama che itak sa a dragon imprint ka da kha 3000 burning flame body ngei ain a level a sang zo ka a hun taka ma ilak chuan ithunun thei nge yang atia sawian chuan alua bungata karing che 3000 burning flames ka mu theina tur chan slem te chau po omani chuan eng anga harsa po ni se ka tumang ma se po zon ga chu aril ru a ha le a sawian anun na chuan atur meng ti a hlau hle ma se sawian chuan heti hian atong thamuana lungai su ka film khuranga a takin ka chelawang ti in a thamuana chuta sawian chuan heti hian a sei chhunzawma central pen sa hian ka chak zual theinan ka kala lai hun thleng tur hian mel tam tak chhir sen no ka paltang to kudrok me kir ka tum lo atia ti chuan atu ka lo nia star region gate chu ain hongdon ta alchemist razol som te chu gate bula an pung khoma old mugu po om ve bok Bill Tower Association head pathum po antela elder queuing po om ve bokani old mugu chon Bill Tower chu alan ang aya engma tak tak ani lo thu sein anui zata athu sei chon sawian le midang te chu ati thin ur hle ma se heta hian danin tharum thona a khapa wangin engma anti theilo sawian chon 3000 burning flame ani nuwa chon ama star tan phuba ala don ti asoya chuta kongji chon queuing chu a in hmel hriat tira heti hian a sei he Bill Tower kan elder chuan vorania star region a hian a hruai lut vekang chewatia queuing chuan malamaron pana star region chunga chuan ka thupek in zom turani mindo dal piang chu to chuan niang ani lo point ti hluman niang ti in aron soya athu sei chu old mugu a sei chan bera ma se old mugu chuan ri zat mel chet thian anui mai mai alchemist dang te chuan queuing chu za takin chibayan buka old mugu ero chuan atum ve tatlo chumi nuwa kongji suan ile tian le te chuan star region chu hon antum tanta reivak lawa chuan star region gate chu ain hongta ani alchemist te chuan an phur veu rolin an hu phur hle a queuing chu Bill Tower hroi tu pathum te za na lan tirin akuna lom thua sei ti chuan alchemist som te lam hoin ole minzui ro ule atia chumi nuwa star region a alut ngala old mugu le midang te po chuan an zui ve ngala heti la hian kongji chuan suan I le tian le te hena tuna tang hian confirm khur hle angai don ektik lai point star region hi kan vil reng turani 3000 burning flame kan silna chu a chi ani chuan chetna na satak a thleng don ani atia suan I chuan Bill Tower member sak berber te chu a hriat tir to ti na changa thil dang nam tak a thleng ani chuan pui ngal turin en pe reng atia kongji chuan alua bungata engkim akal tuat thei ka bei se ati sawian le midang te chu star region chunga an lut ta a chu mun zau tak mai khovel pon lam space zau tak angania lunglian tak tak po boru ka chuan atam hle kawing chu makti zet hian a han hoi kwal vela star region hi aro pui tak zetani ati chuti lai tak chuan sawian a kuta dragon seal chu a engtana 3000 burning flame aura chu a setana burning flame omna chu ka thleng trap to ani mela tia reilote altar pakhat an thlenga ma se chulai hun chu chhum chha takin abo khat veka chiang takin engma mu thei ani lo elder queuing chun athil ti the namang chuan chhum chha tak chu atikianga chulai huna 3000 burning flames bis body chu aron pholang ta ani alien hlea a hlaom hlebok ama atanga aura chuak ngat po chuan lai huna omte tan launa a thlen thei hialani songking chu a tho hala he 3000 burning flame hi ava han lian turu ve atia olmugu chuan a hmu chuan alom hle thum anui suka
Sawian kut pha dragon sil chu chiang zokin aron eng chuaka zian ina a hril chu adik nge ani ti a hreta elder killing chuan 3000 burning flame chu silt ani to a rei tak chung het takin amu hil reng ani in zavine vele thunun theina hun rem chang in nei vet dona ma se he thil ka pi chung hian dan tu mai in bo chetur ani lo ti in a safia killing chuan olmugu chu a sei chan ber ani ti a chiang hle sawian lam hoin kumin pil tower competition a hian champion ni nia chu wangin ikal ma saberanga flame chu thun ni tumanga tia sawian chuan malama pana burning flame bislian tak muhil chu apanta muhil ma se ataksa atanga pressure ron chuak chu achak hlea nasa takin iana chu anor leta iana tan che ta har sa hle ain se ruwa sawian chuan engthil ti thena mak tak nge ningai heavenly flame dang anglo takin dragon chakna chak tak chu aking tel ni hemi ne na khai khin chuan fallen heart flame ka nei hi engma ani lo ti in angai tu a elder killing chuan ikut kha burning flame chunga dala inzom na siam tumro ti in thupe ka pe a athu soi chu zomin sawian chuan burning flame lu chunga chuan akuta khata chuta chuan achunga sil inzia ka hmuwa aril ruin he hi pil tawara ho tu pathum te an sil na chu ani nge yanga tia a khoila chuan ceiling energy chak taka chuaka sawian chu mundang deya a hroi lut ta ani 3000 burning flame tharau lam hriat na chunga a chunga chuan ohlom tak mai hi aron tong chuaka kumtam tak nuwa mi pakhat ka domaina aron kalngama thi adu ani mo alo tia sawian chu ain siam rema burning flame o chuan mishing te hi thil siam du am tak ini ti ka ria min thunun the hi in ringem ni atia ma se sawian chuan iom na mun shom tak atanga chhuwa zalen chia man tang kai che ka du ani chu wang chuan nangma nen inzom na siam ka duwa inat lo nan no lui kher che ka du lo atia 3000 burning flame chuan anu izat hlea tho doni du amo no pang alu tu kene na inzom na siam tlak ini lo atia voile khata chuan midlian tak engmoi tak pahni chu mun rok chunga chuan aron langta 3000 burning flame base body chu alo chuaka sawian chunga chuan chakna hlaom tak aron chua 3000 burning flame chuan nangni mishing te hi man lai tang to in bum na le du am nine in chung ri la khat reng ani atia sawian chuan chu adika ni mai thei ma se thim thuk berkara po engjok nizong tlat tu mi hoisen anom veti karinga chu tiang mi te zinga mi chu kani bum che har san na thlen tu che di ka tum lo ti ina changa burning flame chu anui azazual hlea I trong vel dan chu I hoisen hmel hle mai I hoisin tak takani chuan ka flame thil ti theinei han ma chon ta che atia sawian lampan chuan heavenly flame chu aron phu chuak ta flame satak chuan sawian chu har sana na satak athlena rang takin aglaze tas flame mangin sil alo siam ngala ma se 3000 burning flame thil ti theina chu anasa hlea sawian chuan dan har sa ati khop mai chuti lai tak chuan sawian kuta ancient dragon sil chu aron enga burning flame chuan a hrengal a beina chu ati top ta a mitmeng chu ti zawin ancient dragon tribes te dragon sil hi khoi atanga ine nge engting nge ine thei atia sawian chuan he sil hi ancient dragon tribe atanga ka thian pakharin min pe ka nia a master chu an tribe ancestor ani ti po ka ria ti ina changa chu a ria chuan burning flame chuan a master chu a hrechuaka hun kal to lo langin a master ancient dragon tribe chuan abula burning flame lano pang tak nen ram rang an fang kuala a master chuan do takin burning flame chu en kol thina ni burning flame chuan hlimdewin master I ningai to ematia a master chuan ni chungin hemun hi ka pian na mun dragon island nen ain angkhop mai tuna chuan kansin kong chu atop to ka hroi ho to ang che atia burning flame chu alop emema a master chu anui suka dragon island chu dorsi continent pumpuya chuan mun moi berani atia burning flame chu a master chuan chu mini chuan hroi lawin a kalbo santa 3000 burning flame chu out chuaka atapa anil ru an hle master in lama min hroi ho turin in tiama engwai nge heta hian min kalsan chumi tang chuan thingrim na le huat na chuan a thinlung aron ro khata tun hun alo lang le a burning flame chuan sawian a hnena ka master po kha phatsan tu ani dragon island a min hroi tir turin thu min tiama ma se kumtam tak nuwa po alo kir le to lo min phatsan ni ti ina sei sawian chunga pressure na taka chua ma se sawian chuan
chumini atang chuan I master chu abawani ancient dragon tribe te point achunga thil thleng chu engma an hrelo thil engemaw achunga a thleng ani nge yang idu chuan kan zong dun theyang dragon island panna kong kan zong anga ti chuan I master chu ipule the nge yang atia ma se 3000 burning flame chuan mi arina zong a hlo to aw chuaka nang ang mishing tu soi oi omlo tak tak te hi karing ngai lovang lai hmun atang hian chuak vat ro atia chumi rual chuan beina rap thlak tak dang aran chu alea sawian chuan chu achakna chu atuar theilova khovel tak taka chuan ataksa chu na chatakin anora anung lam hlataka apai sonta ani episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe velo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye